kan zir tur chu kum tluang Thianghlimna Paul thum Mizo Zirlai ania naupang ten uluk takin in lo ngai thla theuh dawn nia Zirlai pangana Thianghlimna kan taksa le kan rilru Thianghlim atan siam ani eile ina te Thianghlimna ro ti chuan i lo hrisel dawn nia zuk le muam te hi min ti chetu ani kan sil fen in le lo i vong fayang fai hi pathian naina ani sia ti ania helai chang khatna hian kan taksa le kan rilru Thianghlim atan siam ani eile ina te Thianghlimna ro ti chuan i lo hrisel dawn nia atia chang khatna hian hei hian kan taksa kan bong fayanga kan sam te po balutuk le rolutuk in da lowila kan taksa fai takin kan en kolanga fai takin kan in bual thinanga thlan le bal rimnam aom te hi hrisel lova chutiang bokin kan rilru po a hrisel tur ania ngai tuana thalo mi huat na te mi ngei na te rilru chia pulowila Thianghlim le fai taka om tura pathian siam kan nia tin kan eile in te po kan ulukanga tui ti awanga ei treuh te thil mom lutuk te al lutuk te thlum lutuk te le thur lutuk te po ei tok dan thiam ila kan eile in uluk lo awanga natna tam tak kan nei te po abo anga hrisel takin kan om thei dawn ani ti ania chang ni na hian zuk le muam te hi min ti chetu ani kan sil fen in le lo i vong fayang fai hi pathian naina ani sia ti ania zuk le muam meizial ku wa sa da tuibur le thil dang tam tak ka chung ti ba le ti rim che thei te hi min ti chetu le min ti hrisel lo tu ania ha lei ka chunga ti bala min ti lang tropa tin tulova sum khoralna ania kan ti lo atan tha em ani tin kan in cheina kan thom no te a tha emo thalo emo po ni sela kan nei ang te fai takin kan en kolanga kan chen na in chuat te dar thalang te le bungbel te le kan in le avel te fai takin kan en kol tur ania min siam tu pathian hi Thianghlimna a faya keini po chutiang chia chuan fai tak le Thianghlim taka kan om hi a tha a min siam tu pathian du dan le ama kan an ve thei dan om chun ani ti chuanin keini no pang te pon taksa le rilru hrisel nei turin eile in kan ulukanga zuk le muam laka kan in thiar fili manga kan thom no le kan chena te kan bong fayanga min siam tu pathian du danin om kan tum tlat don nia